Kachanela ka lo lom le veka cheu tuntuma chuanin kumsang ni som pakhat ati chua always the movie kan clear ho le do na ni boxer champion le ro pui tak lo ni to thin pakhat chu chet sol na rap thak taka to atangin in sol chu lo ban san to a ase anun chu mei chemidel pakhat to na tangin alo in thak danglam ta veka ni chuno chuan anuna call engaron omtir le thayangem a movie in Channa chuan boxing champion lo ni to thin Marcelino chu lo langin tuna ero chon tuisem tu alo ni to a atong tam lovin a hun liam ta a chon hun kher khan takatok to ani ti po arin thiam thei mai ani champion lo ni ve to ma se tuna anun dan ero adu om vak lo ani hetian na athoba ka hian zanlama parking lota chuan na athok bok thina chutlai huna a senior chu a chol don ta ka wangin station chu akuta om don ta ani na chu thok chun jom ve zelin poisa pek na room te takte ya om pa chuan tv chu en pa boka chuti lai chun mei che pakata hriat ngai po ni lo chu ron lutin aron tlang nel ngal em maya Marcelino chuan tunge ani tia lo zot vatin chu vele chu nu chu shil hai mel takin om ta a chuti lai chun Marcelino pon chu nu chu amita del ti she thiam ngalin a senior cholta tura angai wanga chutia run tlang nel em ani ti po a she thiam ta bok Marcelino chuan a cholto thu lo shilin chu nu chuan putar pa ne na tv an endun thin thu a shilta a chumi hnuwa a thian putar pa om to lo wang chuan ngai dam delin a chuak le ta ngala mase pon lama chuan ro lo surin chu nu po chu a ho thei ta chuang lova Marcelino po run chuak vele in ro ala tam em wang chuan parking booth lama tv en puya chuan som le ta a ti chuan tv chu en dunin middle nu chuan mu thei lo ma se tv chu en nuama ti hle a en ai ma chuan an thu soi chu angai thlama zo ka ni chutia hlim taka tv an en lai chuan Marcelino chuan chu nu chetla vel chu ngoi ringin lo thli ringa an tv show alo top nu chuan chu nu chuan ei tur siam chu Marcelino pe in Jasmine par chu thataka toilo pe thin turin na cha ta a Marcelino chuan chu middle nu hlim thei taka to na tang chuan anun thim tak po chuan a eng lama pan ve ta shet in lama chuan a thian nu chopek chu ein satel khoi chu a pe ve boka ti chuan anun po chu her kwal shet chu tum ve ta a middle nu po chu customer service lama thok thinin phone call te chu alo chang meka customer te chuan sual tak taka an ron ti thena wang chuan a hna chu ha thak alo ti ve thei hle boka ma se a hna tho thei chun om chun ani awangin a do sham zel ani chu mai ba ka an bo sual tak po chuan mel tha ati in alo start hle bok thina nakin dewa chuan Marcelino po a gym kalna thin chu vatlo le in a coach le gym nei tu pa chuan hun rei tak nu a Marcelino an mule thei chu makhan ti hle a coach chuan Marcelino an mule thei awang chuan alo lom hle chuti lain gym nei tu pa ero hun liam ta thil thleng awang chuan alo langai dam thei lo ani a chan chu khatia Marcelino a champion nu lok khan anu chui tu po om lova a khuang cher bo mak wang ani a gym nei tu pa anei zong ne na alam alo chan thin awang chuan alo los na sa hle alo ni chumi nu chuan a coach chuan gym te chu fan kwal puin ta chuan el pui pa ber thin nen chuan an in tong le ta a el pui pa chuan na chin fel lo an la nei thu ron soin Marcelino chu in sol puya aron chowa ma se Marcelino chuan in sol le na thinlunga nei to lo thu lo shilin gym nei tu pa chu ati thin rim ta hle a gym atang chuan a pe chuak ta ngal bok zana chuan a dan ngai te bokin middle nu po tv en tur bok chuan ron lang le ta a ma se tu na ve thung chuan a benga hriat ringot chu du tok mai lovin Marcelino chu tv a thil thleng chu azot ta a shilta zelin ti chuan Marcelino pon a thian nu thar chu angai na to hle ti po a hre thiam ve ngal boka an drama ena zo nu chuan a ho ma che in Marcelino chuan in ma ei tura pe ka wanga lom thu soinan
ei tu tui tak chu apeve ta boka chumi hnu chuan a hming po hre ve le zelin junghua ani ti po hre ani junghua chu mi hlim thei tak anga alan lai hian ani na taka chuan middel nun chu ha thla ka ti changa tam hle a ani tin nuna chuan har sat tam tak to turte anei thina chu mai ba ka ama chawin ala cheng zui ani atuk zan po alawin her chuak le ta a Marcelino chuan dan ngai te bokin junghua chu alo ngak le a alo thlen chuan TV te chu en dun le in an hlim dun hle a ma se chu ti lai chuan junghua chuan Marcelino chu hriat chen chak hle in a hmelan dan te chu a hre chak ta hle ani TV an en zo chuan junghua po ho ve le ngal mai in ma se akal don chau tia chuan mi om thadu lo ho motor khal chuan ron sut chepin ake chu ati nat pha a Marcelino po chuan lo mu in dam do in lam chu apan pui ngal vata anin enkol zo hnu chuan Marcelino chuan junghua chu po ho in step thui taka apuak fe nuwa anin po chu an thleng thei ta shama anin an thleng chia chu Marcelino chuan khatiang step thui lutuk junghua in ni tinakal ti a hriat chuan o oi lo hle ani in chunga chuan junghua chuan atui chepai na pipe in no chu Marcelino en fia tirta a Marcelino chuan junghua ke korte in no ti a hmu chuan junghua po azak ru hle a ma se sakalawang tak chuan omani ti chuan apoi awanga lom chu soinan junghua chuan concert ticket pahnih chu Marcelino apeveta a ma se Marcelino chuan kalpui tur thian po anei lo thu lo hrilin chumi hnuwa an pahnia kaldun chu an tumta a anin than hnu chuan chutia dei tan nei thei tur chu an lo hlim dun hle ani sin rat deya chuan anin date ni po chu alo thlengta a Marcelino le junghua te chu concert na a chuan kaldun ta in concert zo a chuan sanria an kil dun poka chuta chuan junghua chuan engkim ron soi chiangin ani na taka chuan junghua hi athir chuan mipa ngai ang ve thawani a motor chet solna awangin a mida delta alo ni anu le pa te chu accident awang chuan an boral tak thu chu a hril boka chumi hnu chuan junghua chuan atun hmanun te zot ve le in ma se Marcelino chuan alo soi hre hle a ti chuan ron thin rim ti in junghua chu athom hnu a chu ati buak awang chuan ron hau ta daya chu chuan an in date borak po chu ti che zo vekin junghua chuan an in date na po chu ati top ta ngala in hmuthiam lo ma se Marcelino chuan in thleng chu thla ta thawin kongkabula chuan an zan borak ati chiat tak fekawang chuan junghua chuan ngai damadi le no a in chunga an du don lai tak chuan Marcelino chuan lo ti dingin atun hmanun chen khat chu a hrilta a Marcelino chu boxer ni thinin alano pandeu lai chuan buaina tam taka te a in hnuk lo thina chu wang chuan tuna chuan in tuisem tu mai ani to thu hrilin tuna chuan anun dan siam that me ka tuma heng anun dan hluya hril du lo chan chu aza pui thin wang ti chu junghua a hril ta bok ani atuka chuan junghua chu a hna na lama an boss chuan room lama a au pheya ta chuan present te pe in lo chai thluk chu atum ve me ka ni ama ero chu chuan junghua chu ati nuam lo zoka thata ka hrilin room chu a chua san ta zoka zana hna to ban chuan alo ti fo thin Marcelino kianga TV en turakal talo chuan ina a hotlang tanghala chu Marcelino pon lo mu in ama zan lama athil ti dik lo te siam thatalo tumte lul nen chutia junghua hotlang a mu chuan a omati nuam lo hle ani chumi hnu chuan Marcelino chu a hmalam huna wang chuan in ngai to boy hle in a ngai to fe hnuwa a coach lui le gym nei tu pa chu awa mu le ta a gym nei tu pa chuan a botak dai chan Marcelino in a soi mai lo awang chuan a lung ni lo hle a chuan Marcelino po a omati nuam lo zual tulani ma se a topa a huai sen na som khomin zak chung chuan kumli le thathum te meu lung ina atan thu a hrilta a Marcelino chu khatia championship a khelzo hnu lok khat bakhon tuwa tang thinin pe thailo te chu a soi sat a thin ani zan khat chu tianga pathinga papakhat a soi sakna lama bengchenga siam na sat em wang chuan police te chu an ron langa
chu vele Marcelino chu tlan chia in atlan chiat na lama chuan accident rap thlap tak chu athling ta ani wa nei na chuan an phat san ta emoti mai turani ta ka wang chuan Marcelino chu an man ta nge ani asoi sakpa chu accident na wanga damdoi ina enkol ni in Marcelino po chuan an hnuwa chu pa chu atlo thina ati solte siam that chu atum ve thin bok ani chu wang chuan chu pa nen po chuan in po to hle in anun hlui te po chu an thei ngil vek to chutia damdoi ina an omdun lai chuan sister chuan in a bial nu pe katan present chu arun peta ma se Marcelino chuan bial nu anei lo thu lo shilin ama ero chu aril ru chunga apek tur chu achiang hle ani chumi zan chuan chung hua chu na thona atang chuan ho ve che in a in kong khar hon don lai tak chuan a hnunga kal thom chu a heta chu a boss kha alo ni reng mai a boss chuan chu lo kengin a rui hle boka chung hua ina lu ve phet chu alo tumani ina an lu hnu chuan a boss chu rui hle ma se chung hua chuan na chana du lo awang chuan soldo takin alo sham shama middel mai ani wang chuan na tho tur dang zon hmu po atan chuan har sa don hle ani ma se chu ti lai chuan an to ro chu so sang tatul tolen chung hua chuan chuak turin atita chu vele a boss chuan lo hnialin thil pe ka tan thi chu aron peta ma se chung hua chuan lo la du lovin chu chuan a boss po ati thin ur hle ko thial chu atha gani ma se chu ti lai tak chuan wa nei thla takin Marcelino chu a hun taka aron lang man lo a boss chu simrak tur ko paron khoi ve ngalin asira chung hua po thil thleng chuan thong hle in a lo trapa anin chin fel hnu chuan Marcelino chuan ron beng dai tumin ma se chung hua chuan a hna a chan mai thei awang chuan a lo thin rim let seka a hna tel lo chuan adam ko chuwa thei lo thu Marcelino shilin chu vele Marcelino chuan tuna tang chuan ke en kolin ka veng him tlat tong che ti in a shilta ma se chung hua chuan chu chuan phurit ati tam mai tuna chuan min chua san ri photro ti chuan Marcelino chu chuak ri turin ati ta Marcelino pon soi tur sia to chuan lo wang chuan present chu dai in an halama chuan a kir le ta chumin hnu chuan an in kar po chuan that lampan thei lovin ma se Marcelino chuan chung hua chu akal san mai thei bik lova te chuan chung hua chu a him nge him lo ti siat tum ringot chuan a zoi ru ta thena ni chutia a zoi ruk fo tak hnu chuan san khat chu chung hua po a in beng dai thei ta ani ma na Marcelino chu apan ve ta zoka chung hua chuan weekend zindun puya somin Marcelino chuan phur tak mai in aloes chiang rem hle sin tot le lo langin an sin chua hun po chu alo in her chuak ta Marcelino chuan chung hua chu ina vapanin ui chu aken sak boka chung hua pon alo lom hle chumi hnu chuan zin kong chu zo ta zelin leilung moina te chu hmu no man ti hle lui ke nga chuan thil te soi dunin chutlai hmun le an thil ton te an hriat reng nan chiao lung chu an da thata chu ba ka lung chu an pahni anin hriat reng na ani ngal bok ti chuan chu ta tang chuan an in kara mangai na du om tak po chu alo piang chho tran ta ani ti chuan Marcelino po in siam tha in dam chan tura nei to awang chuan a hmalam hun atan chi ma chuan let le in MMA tournament atan chuan a in bot sei ta a in train fe nuwa tournament a chuan khelina chak chho ve zela a hlotling chho ta hle chu mai ba ka chung hua ina chuan cheng dun to in te chu alo nom zok nan a chei that saka tam chan turan in nei ton ve ta ka wang chuan an pahni inkar nun po chu a parvul ve zel bokani hunte po liam ve zelin tum khat chu chung hua chuan Marcelino chu anu le pa te thita hriat rengna hmuna chuan a hruai ta chung hua chuan an chung ko chung chang po shil bel zelin amit del chan le anu le pa te a chan chan chu car accident wangani thu chu a hrilta chu ta che chuan Marcelino chuan shefia tawar warin a che chuan nen chuan in ang chia ti chu a hrethiam ta ngala chung hua in a khmu theina le anu le pa te a chan chan chu ama wang vek ti chu hrethiamin in thiam lo na le in chir na hlir chuan a khata ma se chu mi chung chang chu chung hua hril ero atum ta chuang lo ani
hunte poliam ve zelin jung hua ka hmu theina po chuan chiat lama pan ve shet sheta doctor po chuan a din hmuna that lo hle thu lo shilin nakina chuan engkim chu athim vek to don ti in a lo shila chumi thleng lo tur chuan jung hua chuan a mita thlak watangai dona ma se a boi thlak lai ber ero mit pe tu turan om lo lai tak chu ani chu tiang a lo ni ta ka chuan doctor chuan Marcelino chu a lei mai tur chuan ati ta a ma se aman ero a to don hle thung jung hua mit zaina na poisa amamo em wang chuan a hma a el pui pa thin he na bok chuan kal le in poisa puk chu adil ta a chuan a boss ne na kal puin a boss chuan thailena dan phal lowa in sual na hmuna chuan tel turin a lo ti ta a Marcelino chuan remalo ti awang chuan a hlo tur then kha chu advance in an peloka chu chuan jung hua mit zaina po adai thei dona jung hua ta nun thara pe thei dona ni ma se Marcelino ero tuna changa re lo te a thina roma in sual na ma chon don thung chumi hnu chuan jung hua ne na a in bei tur thu chu zep tatin a poisa khol sa ani thu shilin poisa chu a peta a jung hua chuan a tira lo narin middela a om chuan anu le pa te thina awanga a in thiam lo na po ane pha thu a shila ma se Marcelino chuan fa te mel taknial po mulawa om chu i du dona mi tia arun shille ta ka chuan poisa chu alata a ti chuan in zai huna chuan jung hua chu operation an tran ma chu ompui ve ta char charin chumin hnuwa engma soilo chuan Thailand lam chu apan ta wanga ti chuan hmuna thlen chuan an in sual na hmun tur chu panin chu ta chuan cage chunga in beyangai dona cha theilowa an tluk top ma chu in bei tur ani thina hial po a thlen thei bok mi ho sa ton to te chuan an in sual chu enin dan phal lova sum thap na hmuna chuan aru ka life a pek chu ani bok Marcelino chuan a thei top chu in a bei pui pa chu a chak hle a ma se atopa chuan a chak zo ka atang ta sha mani ma se chu chuan el pui pa thin chu a lo ti lom vak lo a chan chu pakhat pa zok lama poisa lo thap wang ani a chak zok lo man chu lunglu thanem tak ni in ma se chu Korea lama aru ka a ken lu le angai don ani anin sol zo hnuwa Thailand chu san a lo tum vel mek lai chuan a el pui pa le a pol te chu ron lang thutin Marcelino chu chema an ron vi hnuwa lunglu chu an lak sakta a chuti mek lain Korea lama jung hua pon lo tling taka operation chu lo zo fel thein a ko hmu po chu a lo thatowa ma se ti shil hai tu ber ero Marcelino bo ta dai chu ani eng tiang chena rei po ngak ma se Marcelino mel reng chu alang thei talova a chena thina changpo chuan in son chua tumin alo in siam vel mek lai chuan Marcelino in Catholic Hospital atanga athil ron thon chu adong ta a chu vele dam doi ina chuan kal ngalin ta chuan sister le ahma adam lo pa te kha awa muwa jung hua chu Marcelino in alo soina sat thei em wang chuan Marcelino bial nu ang chuan an lo shia a chumin hnuwa dam lo pa chuan a accident to dan le Marcelino nen anin shiat dan te chu shilin chu vele jung hua pon thil om sia chu a hre thiam ve ta a nakina chuan ril rufim tak puchunga in ngei to in accident na a Marcelino alo in hnam hnoi awang chuan atirin thong viau ma se a hnuwa athin lung chung atang chuan Marcelino chu angai dam thei ta ani jung hua chuan anun thar po chu mang chho ve zelin tuna chuan milim ker thiam tak alo ni to a ana tho na hmuna chuan Marcelino mel o mang chu ker lo tumin ma se a mel hmu thei ngai lo awang chuan a ker chuak thei talova hetian na a tho pa ka hian damdoi ina chuan volunteer angin na a thok tel bok thin ani ti chuan tum khat chu damlo zinga chuan Marcelino po alo om ve reng ni in jung hua chuan a taksana te chu awa me saka ani na taka chuan jung hua hian Marcelino hi alo she reng lo ani Marcelino po chuan a taksa te chu a chiat tak veka wang chuan phurit ani hlawin tunge ani chu alo in shiatir du lova ngoi renga anin karpo chu ti top mai adu ani adam hnu chuan Marcelino chu damdoi in atanga chuakin jung hua dor chu awatlo ta a ta chuan puta Jasmine par chu lein a setel khoi po chu alelet le ta ani
dorpon lama chuan ui chuan lo sherengin akalna a chuan ron zui ve a Junghua po chu ron tlan ngal vatin Marcelino a hmu chuan adam lo enkol thin pa ti sheve ngalin a ui che dan awang chuan ngai dam lo dila ma se Marcelino chuan a kalsan ta ngal Junghua dora alet le chuan setel khoya lo bo dai ti chu hmu in chu ba ka ui chu a bo reng boka chu vele na tok pa hne na chuan tu emotiang hol ne na ron kalan omem ti in a zota a ti chuan a hma a hmu pa kha Marcelino nge yani ti chu a hre thiam ngala ti chuan pon lama zong ngal vatin ma se a hmu zo talo ani meidong tat chuan a mit tuyatla a chumin hnuwa om na tur om ang ngai tua chuakin a hma lui kianga an no kal dun to na a chuan a panding ngala khwanu samsoi chu engthil ma in a pot chen thailo wan ti angin a topa Marcelino le Junghua te chu anin tong le ta ani ti chuan hlim takin an om ta a mangai na hi nun om sia nei tir tu ania in lei chin na ril le thuk tak chuan har san na tam tak le mun thim thuk bera tang pon na kong tur zong mu thin Marcelino le Junghua te thon thu po hi enge in ngai dan le comment lama in ngai dan mi ron chil ve ngai don nia a thei ram chuan like le subscribe te kha min lo me sak ve ram don nia ka video thlir tu zong te in zawai chunga ka lo me